thir tu te chi bai le vek ule ola tu tum chu film mu nom lutuk mai stock ti chu karon recap le don ani commando engineer Sam Chuan kar top chol alo mangmeka afanu thangami emi chu apasal Craig kan hena avadani chumi za chuan athian nu bernis nen chuan lim taka hun man han tuma zuta inin lim takin anin kom duna atu zinga chuan Sam chu exercise la turin pona achuka apasal hui chuan emi chu haron da le aloni emi chuan khosik sam takanei wanga chu tinga ron da le chu aloni bo Sam chu lom lo hlema se Craig kala ka tang chuan afan chu alavata anu chu bia in engting nge naute damlo chu en ko lang ti te hawa zotani anaute la chu atap zual zel mai boxi Craig la chu naute en ko la chun alak tlak lo ro pui mai sia chu wang chun ama nge in naute chu en ko lang ai don ani ti chuan naute damlo dam doi le tur chuan pona chuan chu tumta a naute chu a hruai ve thei don si lo ti chuan naute chu amut na chuan da in reilo te alo le don ani ti a hrila ti chuan kal santa ani dam doi dor lampana ka lai chuan engamoni hian ron zui tlat hian a hria thil diklo omin a hria angai a thalo kher mai reilo te hian tunge ani hriat lo hi haron langa aka churon hup sakin aron tuk thlu der mai Sam chu alo har chu chuan khoi molai hian alo murenga warehouse ni in a phone chu han check chuan signal lo der lo mai le hal afapa anau te ngai tu ema wang chuan alungai ema te chuan chu dan tur zong chuan chulai mun chu adap vel ta ruai maya chulai mun han fan kual chiam chuan chuti lai mun chu sipai hoina an factory kalasan to hi alo ni ti a hret hiam thuya Sam chuan chuatumin a chuan ho ta chu a han hon tum thina amaro chu a ho cham chiang khermai Sam chuan thoma hria aom na ruma chuan tuemo anom ve ti a hret hiam thui mai ti chuan ama le ama in ven nan chuan thir pakhat chu a hum ran maya ti chuan tunge om ve ti chu amit chu alen ruaya adap vel ruai ani a han zon ruai po in tuma a moder mai silo angai na a hret hiam lo khermai kong khar chu ti chiat tumina han bele chin chima amero chu a be dong ta chuana kong dang a zona ngai ani a kut le lam chuan thir chu ha keng rana ti chuan chuana tur zong chuan film khur takin awa kual vel ta ne telephone pakhat chu han huwa a han ngai thak chuan chu telephone chu a chi ani ti a hret hiama rang takin na kal son san dai mai Sam chuan me che pakhat lan che hiam huwa chunu chuan ama zo chu alo hlau alo ni chunu nan chuan in be in a ming chu Stacy ani thu harila Stacy chuan a thian nu keli ne na ruk bawan ni dan te chu alo soya Sam chuan thil thlen dan te chu a soifia anaute ta na chu angai thu hrilin tan rual puya asom ta hane kong khar chu ti chiat tumin an pahi chuan han be chi amai ro chuan hotling lem lo an chalu tuk chu an thun hoka Sam chuan Stacy chu aka san le lok Sam chuan chuna tur dang ha zong le ani Sam chuan blotor chu a muwa amero chu gas canister chu halom haulo mai ti chuan zong tur chuan akala awak vel ruai maya Sam chuan blotor chu a muwa amero chu a mureng lai chuan chu blotor chu a bole dai thina ban tumin a han bok wak vela alak ma chi chuan a bole dai zel mai si mak atinge mai chuba ka aban phak trap tia chuan tuwe mo hian ake hian ron potlat hian a hrethin le hala chuta Stacy auri chu hria in alam pan chun atlan thuai mai Stacy chu abana chun cheina thlun halo nia Sam chuan abana thlun na chu a phel thuaya amero chu Stacy chu tuwe mo hian aron vitani aka tang chu thisena ron chuak tanuai mai le tuwe mo mu theilo chuti lai chuan om ve ani ti Sam chuan hrethiam ta Sam chuan ve a Sam potlan che thuai mai tan pui tu aw ruai bok amero chu ron be tu pa chuan aron man ve datlat maya a ngonga chuan a reka a rek room trap tia chuan a thla le thut loi si alia chuan a thun hoka a thol loya chuta rang takin atlan le thuaya anun chan hi mangai ani ti a hria ni warehouse pindan pakhata chuan a in khung tatlata amero chu be tu pa chuan pona tang chuan ron be in aron chualo chuan af naute chu ati hlum tur hu ron thil si
a fanutan chuan rang taka a chuangaya a chuak chi mai chu adula chuan tuima hin a ron mek pok mai sem chu commando ani boka rang takina beileta thei top chu chuan a han bei ve ngia la amer chu hu thei ni hek lo le a hne thei ngang si lo amer chu sem chu bei dong mai lovin chu na tur jong chu na kalkul zela ava vel na chuan chu mu thei lo pa office le a laptop te chu a mu chuak ta lau mai a laptop a chuan CCTV camera a lo record then khat chu a hmuwa thil thleng zong zong chu a hret hiama chu mu thei lo a laptop chu a han en chianga ngun takin na ena a chin chi a vek bok chupa do garvel chu han en chianga man ruwa ama tan pui thei tu ro mang a zong pula ni paper pakhat chu huin chu ta chuan Epsilon Military Solutions ti chu lo in ziaka chupa chu mitlong chuan a hmu thei lowa amero chu camera chuan a hmu thei ani ti te a hret hiam thoi mai ti chuan chupa office a chuan abiru ta a chupa chu aron kallai chu CCTV atang chuan a hmu ve thei reng mai dokan hnuya biru thlatawangin chupa po chuan a hmu thei bik tlat lowa chupa chuan hnuwa chuan ron chuak vein a laptop te chu a han khoi saka amero chupa chuan dar thalanga train ron bi ve reng ti a hret hiam der si lo chupa chu ron lutin aron seisale ta chiam mai a kut chu thil hriam tang mai chuan a zai thi ta zoi zoya sem chuan lau hlek lovin chupa hena chuan a hlau lo thu te chu lo soi ve mial boka chupa chuan mai chuan han bang thuya amero chu sem chuan a chil chu chak ve thot bok ti chuan chupa chuan a laptop chu chu sakin a chu san ta ani sem chuan a chu thena na ama tan pui thei tu ro mang man ruwa chu ha zong zela wa nei thla takin paraffin bur chu ha mulau mai thom hno le noal le cigarette baka rubber eng mota chu a mu boka ti chuan chung thil mang chuan pok thei thil la siam don ta ne chupa rel rulak boinan chuan pok thei thil chu ati pok ta dur maya chuta chuan pindan ka na tala chu ti chia in pona chuan a chuak thei don ta amar chu chuak thei tre to tia chuan chu mu thei lo pa chuan aron tup thule ta lau mai sem chu aron har lai meu chuan chuat lai a chuan phuar be reng alonia akut le ke chu phuar ni in alo mu reng mai chuat thei nge in be sein thrui chu a han tal ngata a tre chiam bok amar chu tal chuak thei der chi lo chu mu thei lo pa chu ron strong chuakin chu atum ani le vai chuan anau te chu ati lum tur thu rila in fiam na ama mo ani ti soi chut mu thei lo pa chuan doctors mang chuan a han dep kual chin vela sem chuan in thunu na tum shama reilo te a be tu pa chu a chuak ta chuta no pang pakhathi chu bin dara chu ron lut vet lat mai chu no pang te chuan sem chu aron hu chuan aron pui thuaya chu no pang pui na mang chuan a chuak ve thei ta ani sem chuan no pang chu mi thil thlang chung chang chu a silfia aveka chu no pang chu chuara tur ko muin police ko tur chuan ati ani chu no pang po chuan remati ve maya ti chuan factory chu a chu santa ti chuan sem chuan police te chu alo ma ka office pakhat chu warehouse luna bula chuan abiruta sem chuan chu mu thei lo pa chuan asu chu a ofani ti a ria me se pakhat ni kho khelo hi aron pom lut lai a hubok reilo te a chu pa chuan semi chu a phurna talpi tin a tlan chu ka ni ti aron thre chuak tuya chu ba ka mi panau pang tlan chu na ventilation kha aron huboka ayan zui wang mai semi chu na sa takin a zong kuala amai ro chu mu tak lawa chuan atlan chuak ta ni nge inangaya ti chuan factory chu a chu san ve ta ani chu pai na aron ru bo lim lol te si chu chuat laia chuan alamu hil renga semina a maya han ben reng ta ka chuan aron har ve ta lol mai aron har chuat ta ka chuan semi chuan thilom zia ta chu ha rila chu pa chuan sipai ho man chi mu thei lo na sut a hak thu ha soya chumi mang chuan an ma ni chu a be thin thu ha soya ne ti chuan te si chu ventilation ku atang chuan a chuak ta a chuat he na om le om lo pon lam chu ha thlir kual ani a han thlir kual vel ta ka chuan an pia hla ta ka chuan kana lam hu thu ta chu ha soya van du thla tak mai in a ma lo ka te si tan pui tu mi panau pangkha thi in alo let reng mai ti awak mu bo
อาหารengineจูนจูนปังแต่จูอาจัลดาระทักไม่จูนกาโลนี่จุดเดียเตสินจูนปังรวงบุยปุยไลจวนโดรนเฮียรอนลังลลมายาเตสิจูฮารอนกับตะช่วยไม่เลยเซมจวนเตสิจันจินจูอาเรจุยเทตาบิกโลวาที่จวนตลานชัวดานตูร์อาไม่ไงตัวตุ้มตาริงดไม่นี่ที่จวนมิสวลปาโลลูหุนจูอ่างากาอาโฟนจวนจูปารอนลุดไลท์ฮาจูอาลตารานไม่อามิดโลกินมุทัยโลมาเซโฟนคาเมราคัลตลังจวนอามุทัยทัดนี่ที่จวนเซมจวนอาจุยเซลาอาคาเมรามังจวนอาเอ็นเซลบกอาเจจีจงจูเอนาจูป้าจูเจมเตะเรียมตั้งไม่เก่งเฮียนฟิล์มคูร์ตักินาดิงาเซมิจวนหุ่นเริ่มจางมูเวลจูป้าจูอาวาเบต้าจูป้าปอจูน่าโลเบเลต้าอามารอจูเจมเตะจูอัดเล่าไม่เซมิจวนจูเจมเตะจูไลน์จูมิชวลป้าจูอดูละจูน่าวิตตักเงกไม่นี่มิชวลป้าจูเลียจูน่าทุตาอามารอจูเรโลเตะจูน่ารอนฮาร์ไลท์ลัดไม่แต่จวนแซมแนนจวนอินเบต้าเทียกไม่เซมิปอจูคอมมานโดตีตากาอินซูโลเซเคร์ไม่เลยฮาลาอันนี้เนี่ยตกวิวไม่อาตัวป้าจวนแซมจวนอดูละจวนวิดเลทให้ตาจูป้าจูอาทิไงนี่น่าลังแซมจวนจ่าบิจูอัลชุกตัวยาที่จวนแฟคทรีจูอาชูสันตาอันนี้อเมริกจูโดรนจูรอนลังเลทั่วอินโดรนจูน่ารอนกับตะเทียมไม่เลยอามตอร์ปัวมาเงจวนอัตลันชูง่ายนี่ที่แซมจวนเรียนอัตลันชูตัวยาอามตอร์ปัวอพวกตาดูรุไม่โดรนจูนารอนเวเซลนาอินแซมจูอาบิรุไทยเหล่าไม่ปินดานัตลันลูจวนมิชวลป้าจูอาลูดิ้งเลตาจูนมายาอเมริกจูป้าจูมิชวลป้านิลาวินมุเทลนักกรอินคายโจกเหล่านี้แซมิปัวอัตโหวยไม่แซมจวนคอมพิวเตอร์จูมูเวลอินเทอร์เน็ตมันอัตุมาอเมริกจูอารินดานังเงยินจูคอมพิวเตอร์จวนอินเทอร์เน็ตอาลาวินทุนจอมไทยทัดเหล่าไม่ที่จวนมาจันพุยเทตูโรมังมันรัวตะจูปินดาระจวนหันจงกัวลาแซมจวนที่ละจวนกัวนั่นละมาจวนมิงปักขัดเควินกัตลาร์ที่มิงจูอับมุชัวตะลาวาจูป้าจูเอฟซิลอนมิลิเตอรี่โซลูชันซาทอกทรีนั่นเองคอมพิวเตอร์จูหันเช็คเลจัวละวิดีโอช่างตะจูอับมุชัวเลตะเซลไม่เตชิจูอรอนลังเวทุดมายาอาบานาจวนกาเดียมาโลนี่วันนี้ท้าตะกินโดรนข้านอาโลกับหุมโลเล่าไม่จูโลนี่อินแซมจวนจูมิชวลป้าจูอัฐาโตทูฮาร์ชิลาจูป้าจูกวินกัตลาร์จูอันนี้เงี้ยนี่ที่อาศัยบอกจูสูจูสิไปโฮมุนปุยอัตรังอารูกันนี้เงี้ยนี่อาเสียทูเตสิจูอาศิลานี่แซมจวนอัตลันจวนโดรนนักกับไงโดนนี่ที่เชื่อมาเสนาวเตตันคานอัตลันช่วงเงี้ยยังไงนี่มูเทโลนักกอร์จูในมาเสอาจารย์สเตมเนเซีย 5% เจ้าออนบ็อกซีที่จวนฟิล์มคุรตักจวนโปน่ะจวนจูสูดหาจวนชวกตาอเมริกจูอสูดจูอาบัตรีเต็มตัวมาวางจวนอาลาวทงเคร์ไมอสูดบัตรีจูโจตาโดรนจวนอารอนหุตาอารอนตังไม่เล่วันด้วยท่าตะกินแซมิจูอัตลัวโดรนจวนอัตินตะเตวไม่เล่วันในท่าตะกินโดรนจวนสิไลมูวันในโตเล่าไม่แซมจวนอบุลาบริกอมจุชารินจูโดรนจูอาวอมทลัดช่วยไม่โดรนจูเลียตไลน์อัจฉตาจุดที่ไล่จวนเตสิบิรุงน่าจวนมิชวลป้าคารอนทวินารอนกัลเลียเตสิจูอัดฮัดเลตเล่าไม่เล่แซมจวนสูจูเพลมอลมอลินพุลิสเตจูฮักโอฮาลาพุลิสเลาเซนปอจูแซมจวนฮักโซโลวินมีเลานัลันปันจวนอัตลันตังฮาลาการประคัดโลกัลจูมูอินอันเอาเตนัลมาทัดตูรจวนอังเงนาอินันเซนจวนเอาเตนัลมจูรังตักินาปันทัวยาการจวนอามาจันปุยตุปาเวทุงจวนอนุปุยจุลเบียอินเมเชปขัดกิดนับตกดูอาจันปุยถูฮัลโหลโซยาอนุปุยเบียกจจวนอาปุมาจังอาทิเซนรอนชัวจูอาหันขยาจุตาอนุงาสูจูลัชัวกินมูเทโลกอร์จูอาฮัเลตาอันนี้เซมิจันปุยตูจูตูดังเนลวินมิชวลป้าเกวินกัตลาร์จูฮัลโหลนี่แรงไหมเกวินจูอินชัวจูนาลูตาแซมเล็กมีจูตีทุ่มตุ้มเลตานีแซมจวนกงคาร์อินฮองรีจูอาลาเซียอาศิลายจูลัดชัวกินอามัวทุนสกกาที่จวนอารินลำจูฮัตินโซนตังฮดไม่อันนี้อาศิลายเมปวกมาจวนตูโปนี่เสียเหล่าโลทูฮัสไซเลสรามาที่จวนมิชวลป้าจูอากาบตะเปียบมายาจูป้าจู
leya chuan atluta thlar ma Sam chu ron kal hnai la in visual part hi to chu a mai chuan han kap non le saka ti chuan movie chu lo top ta ni thir tu te i lo thir zo wang kalom em lo dam la lo thrisel la film dang nen in hmu le kan tum don nia